Sinin chen na chuan club hi alo langa mi te chu zu inin an lo lam na samaya chumi kara chuan meiche pakhat tarmit wa po chu a thian te ni om tak hian zu in turin le chu zu chu mel thatna ania mi pa mel that deuh I mu phang ti in an lo in tira an lam nuai nuai bok chu nu chu club atanga chuakin a phun nuah nu a he na hi khatyang mel that le that lo ti vel khai khin tur khan ka join lo reng ati a chuti mek la yin meiche pakhat kor ching ve deuh ha hian kongka alo ki ka a chunga chua mi pa pakhat chu enge muati nei ni om tak hian a om boka chunu omna chu awa thlen ma chuan naktu ka hna hi ka ba nga lang te ti in ala phuna a bulawa thlen po chuan awa hau ringota chunu chuan lo hlawin a kal son pha nge tarmit vo I chuan kongka anem bok nen a chunga ompa khan a run hong ve che bok si chu a zuk on luta a chunga ompa chuan alo mana ani la chuan kawa fim khur lo deuh ve ti in a han in hera alo en kur le nga la abyang khoi chuan iwa mel thave a han ti chuan chu pa la chuan potna yin alo fop ngal ton to na khuma in nem tlo in meichia po khan atar mit chu a han la thla a ami pa zo po chuan a korte chu a han hlipa chutiang bokin an pahni chuan in fopin hun nuam tak chu an mang dun chu ani taber zingalo ni chuan meichia zok chu lo harin chutia mi pabula alo mu ve ringot chu makati hle maya nizan khan kalau in na sama ma ani te ti in a in chhir chan ta hle a chhuatum chuan atar mi te chu a han dapa ami pa om te chu avadap thul ani la in lo pot mu le in arang thei angber chuan khuma chang chuan a han chuka wani thlak takin atar mi chu a mu a wa in a phe khok te la in atlan chuak don tia chuan akora alo pot bit le a abe ka chang chuan a lekha le romol chu a thlawa rang deuin atlan chuak ta ngal chutia atlan chuak tur cha chu pa po chuan a ron mu ve mana in siamin khumbula ahun man poinu lekha thlau chu a han chara romol po chu arima han sha chuan lavender rimanam chemchem mai ka ti ati a chutia adin lai chuan a secretary ron lutin sar a ron ti a ani la chuan ole I naitine kanu nge yin afapa dam do yin min shai ro yania alo ti a ani la chuan mrs jaw chuan angai to veu che asin alo ti a file ken chu pe in ju anti hi ilo zong mudonia darkar ni nei ti in a chuak ngal da ya ani chuan a ril ru chuan piber plan chu afu awani hmel ve alo ti a sin ron in thlakin office run langa a thok tu te chuan an boss thar tur chungchang an lo soi ve meka tarmit vo ipo khan sha chakin awazoma enge ni ta tia awazo chuan a thopui te chuan an boss thar jamui chu miswale mi te da hniam ching tak ni in ama ainda sang em buk ma se atna ero athiamin stock po asan pha hle an lo ti a chuti lai mekin an boss thar churun thlengin kara chang run chhuaka tarmit vo I hne na po chuan meiche pakhat hian president thar jai chau arun thleng che pa hei hi lova xerox ro copy sang thum minute kha chungin bani du lo chuan alo ti a ani po chuan bandu bik lo chuan alo la ve maya company chung jai chau wan a han lu chuan chibayan lo buka akal phei zela tarmiti la chu lo phunin alo thin rim vel hle maya a zon jai chawana thlen vele chuan a tuiken lai chuan a khong fu a ati bopal lo maya a ma a chuan midang haula chuan thilan lo soi sep sepa jai chaula chuan min en ro a han ti a katna ka chan don nge ni hi ti ril rupu chungin kati palutuk Mr. Jaw kalauti fa sakang che ti in abulati su chuan han shu a akutalo man betin a inthiam lo chuan poi ka tilutuk nizan lam kalau in nem dewa a han ti chuan ani chuan chutyang enga tan ma ka tilo lo ti in ma se tu na chang chuan thadewin ka thok tu ang ti in a han nui tlon vela chutia anin biak lai vel chuan meiche pakhat lo langin ti su chula in jai chaw lampan chuan a han kala chunyamin kalau poyang che ti in a han shu vela ama han shu ka han tum chu lo dangin
nang hi thil ti fai nuam ti hle anyang mo tuna chang chuan I hna hi thil ti fai tu wa thak ani ti in a security te chu alak sun tir nga la chunu po chuan poya ti hle a khatia arun che kha jai chawla chuan mi zong zong ma a chuan khatyang mihring kha ka huat berani mani aya sang zok te tlon mang mihring kha tu man khatyang kha ching su ang cheu a ti nga la a assistant chuan a hne na chuan nichina meichhia an hrai chhuwa kha a secretary thar tur candidate ani thu a han soi chuan termi ti hminga han ena yanjin ni in ani hi a tha ang ti in ama chu a secretary tan chuan a thlanga akal ngal dai yanjin chuan makti hle ma se mislin boss khan a secretary a min thlang ti ni emni ti in a zot shama alom ang reng hle thung ma se ani la chuan ma se boss secretary te hi thlakhat chungin pathum te a thlak thina an changrei peilo ati a chuan nang hi an mani thlak tu turini tina ani chu ati a yanjin chuan enga alo ti a ma se mislin chuan engpo ni se thlakhata singa I hlo do na chuan extra nen ti in a kalsan nga la chutia a hlo tura han sha chu alom le hle maya a khivur vur mai jai chawla chuan yanjin chu mu to na ka nei chiang mai a ti no no a juan po lo langin kalpa in phone in yanjin nen an lo in bia a chuti lai tak chuan jai chaw bodyguard te chu ron tlanin an lo danga ama po chu arun lang ve zuya ama zana yanjin file thlau kha ju anta ani wang khan ama hi ani emuti in an lo zong chu ni in ju an chuan lo enin shengtiang group CEO wenjang mu yan mo enge ni ta he thai ron ti ati chuan ani chuan hei hi I file ani empty in a pe a ani chuan la in ani thu alo shila jai chaw chuan van na in a han nim chuan arim chu a mazana a mech ompui nen ain anglo ti in ani aring tawak lawa ma se a jin chuan khonge ka rumul akara ka je kha a han ti a chutia rumul pu a umti a sha sia chuan ani aring le a hne na chuan tinge zinga khan itlan chwa da ya ka sha lo hlanin ati a Juan chuan ngai toilet tin yanjin ne na anin hmuwa an soi zan hotel a hriat hu vel kha ti a hre chhuwa ka fin kherek chwa in apoi ka tilituk ka voi khat na anya ka hlau thong em ani ti in ain la khongai thlak vela jai chaw chuan kanu ram man na ania engwanga hlaudir ngei ni a han ti chuan chutyang engma ka shelo alo ti ve boka engpo ni se kha he hi villa ss kartania ti in a pe a kanu ilo vak mai don ya ti in a phone a handi la a pek chuan yanjin khan ron call cha in a pick up a ani la chuan an tia ron kawin promotion ka hmu a tuna chuan ka hlo po kan pahnih tan a tok to don lutukania ka boss turi ro a khirmel viau ti in ron soi nga zwa zo a jai chaw chuan ani mo I boss chu tiang chu mo lo ni ya ti in lo changa yanjin chuan zak takin ehe engma ka she theilo ti derin he phone hi a chian yang ti in a da ta da ya jai cha chuan a assistant chu a contact number card pek ti rin thil sha du in ei chuan hemi number a hian ilo call theyang ti in an pe a akal ngal yanjin le jai chaw te po elevator shan ve ve a chuan ron chuak rualin yanjin chuan a hlo te chu alo chuta tamati chu alom box si a kuta han phar chu jai chaw lu chu awa khong popa nangnu hi tia a hoi chu alo in thiam lo hle a nui tlonin ngai dam te chu a han di la chance dangmin pelero chadewin ka om towang ati a jai chuan ani chuan ti in na a pet chewa ani la chuan chunge mem engtin nge ka zo theyang alo ti a ma se bani du so kem ni ati ta ka chuan nal ta lo chuan akal sona kaule in ilo let pa in coffee min lo ken nga lang che ti in a coffee du dan chu a han soya du khira phlak si ti in yanjin chuan anot bu te ya azia ka isha em ati le chuan a sha thu le tla na ruala chutia atlan chu alo en renga phone in mi abepa boka amanza na ahun man puinu kha anga ti le hle a zinga achhuak tur kha anung lama changa atlan chhuak kha a mu thuak wanga ni
ti chuan ami biak ne na chuan zankal ta ka hotel omna CCTV kha lo che kang che ti in a shil nga la yanjin chuak tur chuan ju an mu in a ne na chuan ju an chuan na thar I chela I boss jai chawani ti kalo sha a ti in ama a chuan I termit kha phelmi aswang che ti in a shila tinge alo ti chuan ani chuan I termit I wa khan I fin mela a do zwal che ti asoya a secretary tan a than pha che an ti a ti chuan yanjin la chu alo lom hle a even fel an ka termit chu ka wa rengang ti in a han kwa a ju an chuan ani engei na te chu an ati chuan ani chuan ama chi a thok to te om dan le an ban ma thin zia te chu soin ka film khur le anga ya ni lo a thasiya ati chuan ju an po chuan ni e khatyang ril ru khapula a tha alo ti saka yanjin chuan tinge vo in hi I om dan na vadang ve thil dik lo omem ni ati chuan ani chuan engmani lo ti in atna aban thole a boss Mr. Kian a ha lutuk a hlo awangin hadam turin a do thole vila lama a in son tur thu a shila yanjin chuan chutia anin son tur chu poi lo ti pui hle a mase ju an chuan poi ti lo turin le Mr. Ki chu a hausa a anam sak tur thu a shil chuan ani po in kwa in a hun te nuam taka a man theinan du sakna a han hlana mase ju an chuan a ril ru chuan poi ka ti mase tunge mi hausa ni theina chance lo du bi kang ati a yanjin chu office na lo thokin azo chu ho maya tuma chutia abang tur lom dewa a om chu mislin khalo kalin atan na ala om thu le jai chaw thu pe ka ni thu a soi chuan a thin rimin bana hun to thu alo shila mase ani la chuan I hlo atam pha na chan kha overtime I tho angai wanga ni ti in a soya chuan akal na tur shilin jai chaw chanu te in lama ani thu a soi chuan bialnu anei tin emni alo ti a party na chu va thlengin mi te chu an lo om nuala ju an nen in bia in a om na le ati vel chu a shela ani chuan jai chaw nen inom dun ti na emni ati chuan anom dun lo thu le chutia na ban nu po a chutiang hmuna a ko chu a thin rim zia te a soina samaya ma se jai chaw ron kala han mu chuan do soi chhun zomin a han fak der le vela ani po chu alo nui deuh put puta phone da a han biak vel lai tak chuan an pia chuan me che pakhat che chat an shia a athil in tir wages chuan atitla ti in alo au ni in wages la chuan aman asu zok wangani alo ti ve boka chu nu chu a chapau melin wages nu hau pa chuan tikhan min chang su ti in abul apple chu a han nol popa jai te omna lama mase a fu ma in yanjin khan alo man chata jai pon mak ti in alo en top chu nu chuan jai amu chuan run pan vatin weche sin ama chu en niam thu te lam arun soi tawak maya anila chuan chutia arun ti huam huam chu lo ngai thei lawin lili du to ro itima ma ani ti in avon na chu alo da thlave boka chu nu lili la chuan zak chak lo hian ti te ti khan om lo la zan in chu kan ina lo kala ti te chuan a han thlem vela chutia jai ti ngai na shilo chu yanjin la chuan an bula tang chuan alo nui vela jai chuan mit mein min puite a han ti chin ma se atum lawani mailbox a to pa chuan ama jai zok chuan yanjin chu pot na yin hei hi kanu pui tur ani hi thlama sa khan kan ti fela a ti kewa ma se li la chuan ani hi mo ti in lo oi lo mel na samaye yanjin en pa chuan ka oi theilo hetyang mei chia apian anal si lo a mel la a thabok si lo ti in a han soi vela yanjin po a thin rim ve chan lili la khan atar mi chula in apaya ara sakngal an min pe ka ni kha ti in a thin rim chuan a sam chon chu a han pot phela chutia a che chu jai khan a manzana a mei chia hun man pui kha ani nge in a sheta a yanjin chuan I thin rim ve takin iswal thiam hle mai ti yakal na in wain chu la in a han in khala lili chuan lo la ka the han tum chu ama zokin a the a no chu chhuata atlake bok jai bula lili chuan enta che he nu hian min the ania ti in han he ka
ma se yanjin po in lem changin jei chu a han pan ve a ani po in alam lo changin lili chu an chong khuma waiter la chuan engma ka hmulo alo ti ve bok lili thinrim chuan yanjin chu pula chuan anam tla a jei chu man mo takin azuk dai ve popa awa chan chuak an han in en chu an zan man dun kha sha chuakin yanjin po chuan ani hi ani mo kha pa kha ati a aril ru chuan lili ne na chuan jei chuan achunga thil chhalawa thlenga ni vai chuan in company hian atwar khopang ti in akal pui ta ngal da ya kara chuan chu in engeng emo an ngai to a yanjin chuan ka boss hi kalo mut pui renga ti in ama a jei nai tum tu me chia ati dan kha sha chuakin khatyang kha achunga athleng mayang ti hlawin ngai dam te a handi la khatyang khan ko om to lawang ti in ma se jei la chuan katai nya tu ma ti du da thei ini hleinem ti lo enin a han na ya atar mit chu vabanin amma an hun man kha angai to a yanjin ne na chuan nangma hi ini tiro khamisa na ka kyanga om kha ti in a nai zela a she chua ka ni chiang mai ti in alo che thangam to law jeila chuan kun nyamin va fu atume yanjin chuan a hun kal to te khangai to chuakin anam sun popa lu awa tau zuye ngoite ibial nu kanilo min sha swalan yang alo ti zung zunga jai lu tau na ti box si chuwa mu no in oi poi ka tilu tuk khoi kalo massage sakang che ti in awa twai saka ani la chuan lung oi vak lo hian nangma wangin lili po ka hau pha ti in alo soye yanjin chuan ngei dewin alu chu anem sakle soka sin ron in thlakin kara chang chuan chhuakin yanjin chuan atar mi chu alo shufaya jei chuan inin thleng kalo thlang che tia kalpuya tum chu lo du lowin angai lo keimain ka kal theye ti le tlana rual jei chuan anzan hun man puinu tlan dan kha angai to chhuak le a message dongin a han en chu a assistant khan cctv chu a mu to thu le alo thon thu shilin a han en deuh ngar ngara ngai to chhuak thu tin yanjin chu au chungin awa nga la ani la chu ko nga lo dingin mi pakhat ron tlan phei chuan a ron su a jei chuan lo pot sonin alo man mana anin en le deuh wangwanga chutia anom chu an pe atang chuan ju an khan alo mu ve renga thinrim deuh chuan akal dai jei chuan yanjin chu punolin akal puya a ina chuan lut ve in a han ngata ifim khur lo hle mai khatyang te chuan ka secretary turin itlin do nem ni ati a ani la chuan thinrim deuin i zaklawem ni voina nangma wangin ka thi teuzia kha isha mt in a han haulet ve shepa compensation min pe ka nga yang a han ti a aban lo ban sakin enge ni ka ti sakang che ati chuan chutia anom chu room le lama chang chuan ju an khan lo en le a thoman shia a an ena ma se a local son da ya yanjin chuan chutia a han ti chu zakle dewin chuak turin le a ina chuan omreng thei ini lo ti in a chwa ti ra jei chuan a chwa ma chuan a hma mi kha tunge ni ang ti in a hoilet le a ma se a chuak chun zom vele mai bok akal nu chuan ju an chu a luggage ne na ron chhuaka yanjin chuan ikal to do nem ni alo ti a ani chuan zan in kala omang kan pani in kan rak dun don nia a top nan ti in jai chaw nen chuan inin nel tol mel hle mai ati a ani chuan teulo mai ti in ama wangin ka thi che palom alo ti ve bor bora ju an chuan a fin phakar cho in yanjin ne na chuan alaka khan film khur ro o a hun kal to a chawak lawa ti in a han cha zawa ani po in a film khur tur thu alo soi ve mai bok zing lo ni chuan ju an chu a luggage ni lo chuak to a chutia akal chu car lo ding in jai chaw assistant khalo ni in ama chu villa lama shwai tur lo kala ni thu so in car ra chuan an chuan ti ra chutia uncle cha chu yanjin khan lo mu in he car chu jai chaw ta anilom ni ti in a chunga mi chu ka mu nu wa ang ve atinwa no boka
Ju an chuan Jaya vila vathlin chuan a thok tu te chuan Miss Ju tia lo chi bayin an lo kuna anila thoveng le lom dewa lu chuan Jaya pindan lu a hantum chu a assistant khan lo dangin hei chu kan master room ania tu ma lu phal anilo alo ti a Ju an chuan ngei zet hian anupui kalani vat dona apoyam ni ti in chapau tak chuan lo chang vela